thla te hman pang ang kha chu nia hian kan in enkawl ve reng tho a, a thin lam tha lo leh zunthlum vel avang hianin chuanin kumin January thla kum thar zawh hnu deuh khanin amah kha a nuam sam vak lo a, khawsik vel te kha a nei a. A chau rau riau a chuanin khatia nuamsam vak lo a mu a mu zal leh thin kha a zung zun thei loh te kha rawn nei chho a chuan a zung thei lo ber kha kan chhoh chhan chu ni ta Trinity ah khan kum tirah chuan tichuanin kan han chho a kar thum vel zen zawn kan han awm a khawsik a khawsik kha a awm reng a ni hnih chhung vel. Te a khawsik a zia chuan kan ngai chang chauh a inawm rei ve tawh bawk sia, inchhuak phawt anga min tia chuan min han chhuah a kar kar thum vel kan han awm hnu khan chuanin kan han haw thla khan ni thum ni li vel bak kha inah kan awm hman lo a, a nawm loh reng avang khanin ah chho leh phawt ila refer te kan han dil anga phai lampang te pawh kan kal in enkawl dan te pawh kan ngaihtuah mai dawn mawn le kan tia kan han chho leh a Trinity ah bawk chuanin. Amah hi fit fit deuh na min thian ka rawn lut leng a marawh chu refer vel te hi min buaipui ula te kan tia kan han inti lawp lawp a marawh chu ama taksa ah khanin chuti mai khan kan han tum dan ang kha hospital lam atang khanin min lo aw sak lem lo a khawsik kha neih chhunzawm char char bawk nen khanin chuanin test hrang hrang te khan han tia. Chuan rannung seh tih ang reng te khatiang neuh neuh kha a kai chho leh zel a chuan ah treatment khan pe char char a chuanin chutah pawh chuanin an zia deuh a khami a rannung seh leh thil dang neuh neuh te kha ih a zia deuh hnu pawh khan a khawsik a reh thei chuang si lo a an han en kha hei zun kawng a zunah hnai tam. La hrelo kan awm tak takin helai hian Pu Francis-a thawhna ah hianin Settlement Officer Lalmuanpuia ka ni a. Amaherawh chu hetiang kan nih tak avangin mi pawh ka rawn tlan thla ve leh chuk chuk a, an rawn thleng chiah a ni a. Hei kan nauten a chanchin an lo prepare a, hei hi ral atangin ka inhrilh a, han en thatna hun pawh ka la nei hman lo va, tiang hian a ni ang angin ka rawn inpum chho ringawt a ni a. Tlema kan chanchin te kan chhiar khingbai eng emaw deuh a nih pawhin bahlah deuh nih pawh ni lo hrethiam ula. Kal lampangah ka rawn chhuk lampangah kan hotute kan Honourable Minister Revenue Department pawh min rawn bia a, chanchin a lo hria a, Department in kan ui zia leh pawi kan tih zia kha lo sawi ngei ngei ang che min ti a, chu chu India hianin kan hotute ai awhin an ui thu kan sawi ni nghal sela. Pu Francis-a hi ni e. Helai hianin kan hrianga zep thu leh zep tul lo tur a ngai ila buan hneh lo chak lohna te hi a nei ve a, kan han inpui ve thin a, khatiang khan amaherawh chu Pawimia heti pui kan thleng chho a ni a, amah hi a hnah hianin a technical lampang hnah hianin a thiam hle a, a hna amah a hrisel that hi chuanin. A hnah hian engmah an hotute pawh hianin an sawisel tur hi kan nei em em hi ka hre ngai lo va, la thawk zel se tih kha tih hi kan thlanel em em a, a department ang pawhin kan hre tlang a surveyor kan indaih lo zia te chuvang chuan pawi kan ti em em a, amah a mimal a kan ui piah lamah department in a thawhna ten kan ui em em a ni. Tichuan a kan sawi ang khan Aizawl lampanga kan hotute pawn an ui an ui thu an rawn sawi a, a kha. Kan sawisak nghal ni sela, a chanchin Francis-a chanchin hi tawi te tah hianin office lampang atangin an lo a rawn dan thlak chhungin an lo siam hi a rawn kal khawm ten kan hriat zau zawk nan kan chhiar chhuak ang a. Pu Francis Hmangaihzuala hi kum 15 26 chhoah khan Revenue Directorate-ah MR-in a thawk tan a. Kum 2007 khan Guwahati-ah Surveyor hna hi a zuk training a, hlawhtling takin a rawn training chhuak a. A training chhuah hnu reiloteah Directorate atangin Kolasib-ah hian sawm thlak a ni a, a thih thleng hian Kolasib-ah hian a awm zui ta a ni. Surveyor training chhuah hnu hian Surveyor hna hi kum riat leh thla thla kua, kum riat. riat leh thla khua chhung zet chu master role in a thawk a, Directorate ah Condensed Course kan tih a han training leh lawp lawp hnuin ni khat thla riat 2018 ah Surveyor hna hi a nghetin a thawk tan ta a. Kum 2020 khan confirm a ni a, a nat zual hma thlengin Surveyor hna hi rinawm takin a thawk a ni. Hetia hun lo tak maia min han thihsan hi keini a thawhpuite chuan kan tuar hle mai a, a dam laia office a kan nuih ho dar dar lai te kha kan mitthla a rawn lang thar leh a, kan lung a leng hle a ni. Pu Francis-a hi hnathawhpui nuam tak mai a ni a, a hriselna te tlema a tlak hniam hnu thlengin tlawmngai tak leh hotute thuawi takin a tih tur a hlen chhuak hram hram thin a ni. A na chuan hnuah damdawi in lamah an in enkawl nasa em em mai a, keini a thawhpuite hi office lamah hna kan ngaihin min dawrtu an that em em an that an tha nem em em thin a, Pu Pu Francis-a dam loh chungchangah hian kan tha nem lo hle tih hi phat ngaihna pawh a awm lo va, kan tih tur tam tak kan hlen chhuah lohnaah Leh kan tlin lohna thupa kan chawi a, chhungte pawn min hrethiam turin kan ngen a ni. Nakinah Pu Francis-a service chungchangah hian a chhungten Revenue Office in rawn dawr te a la ngai ang a, chutih hunah chuan inthlahrung hauh loin Office-ah lo kal ula, kan tih theih tawkah chuan theih tawp kan lo chhuahsak zel ang cheu tih kha kan sawi duh bawk a. A tawp berah chuan kan thawhpui leh kan thian Pu Francis Hmangaihzuala hi kan ui em em a. Kan thinlungah chang reng tawh dawn a ni. Kan inbiaknaah chuan ah i tana Pathian hian a zahmena dil reng mai pawh hi harsa ka ti a, tun tum chuan Pathian lakah pawh hian ka inthlahrung deuh e ka ti a, a nui vur vur a. Tichuan chumi ni chuan kan inṭawngṭai lo va, tunah serious zual dawn theih khan ICU kan luh hma deuh khanin nikhua hriat a engkim a la tih theih lai khan, Tih ka tawngtai a, tah chuan a nau nen kan kal dun a, ka tawngtai zawh hnu khan a rawn harh deuh a, a mu vawrh vawrh kha ih a rawn nui a, fiamthu te a rawn thawh a, a nau bulah chuan Mapui ka hmeltha ve a rawn ti a, chuanin a nau chuan ka u tawngtai ka tawngtai ve i duh em a ti a, tawngtai ka duh lo awm hleinem a ti a, a nau pawh chu ka tawngtai a, chu chu ih kan inbiak tawp ber a ni a. Tawng thei a kan inbiak tawh ber a la tha viau a, a ti daih khan. Mahse, an i tel khan kan tha lo tial tial a, tah chuan ih tawi tein ka sawi ang a, ICU kan han lut ta rawk ta a. Tah pawh chuan tha leh mai ang tiin Pathian hnenah te ih a taksa damna ih ka kal nasa em em a, ka thlah hlei thei lo va. Tah chuanin thlah tawh mai rawh tih hi lo thleng a, mahse ka luh ngun ve tlat a, Lalpa a taksa a hrim hram ngei hi natna laka ta hi nangmah an ti dam rawh tiin ka kal char char a, in amah pawh nge tha lo takin rei tak a awm phah ni ten ka hria a. Mapuia kan ti mai a, Francis Hmangaihzuala hi ka u fapa a nia, ka patea ka nia, ka kum sawi hmasa la, ani hi Kohhran vel avang hian Catholic hi chu kan thlir deuh nge ni ka hre chiah lo a, ih a rawn lut dawn awm loh chuan a mipa a chhuah duh bawk si lo kha chuan inneih loh ah te hian kan han tlak te pawh hi a awm nual mai a, an ni a nu leh pa hi chung vel avang chuan an innei lo a, kan hnenah hian a ni Francis-a hi a pi George Thangi a ni a. A pi bulah a pi ina a enkawl seilen i ti mai ang, a tet lai atanga kan hnena awm i kan dawm chhoh ve tawp tawp kha a ni a. Tin, chuvang chuan a pianpui unaute pawh hi an awm ve hmiah a, i mipa paruk leh hmeichhia pasarih an nia, pa engloah khanin kan ziak lam deuh thuak thuakin ka hria a. Chu chu i a chanchin ti mai ang a rawn in i eng nge ni a rawn i aw a rawn chhuah chhoh dan i ti mai ang tawi a tawi ang reng zawngin kan sawi mai ang a chu chu Aizawlah hian kan awm a hetia a hminga sorkar hna te kan thawh a min transfer takah hian Kolasib A piang hi kan nia Kolasib run kan ni ve khawp mai a, marawh chu ka pi leh pu hrisel ka a bikin ka pu hrisel lohna avang khan ih kan u mama kan pi Peter Lian rei a. kha khilaiah i Pachhunga College ah Professor in a awm a, ani khanin hmunpui nge nge a nia rawn chho mai teh u in enkawl te pawh i a awlsam ang a helaiah tangin a tia kan pem chho ta kha a ni a, i in leh lo te pawh an han hriat a, khang te kha kan pem chho a, a hmun hma hi chu kan la nei ṭeng ṭeng a kan la ti ral lo a khatia. I Mapuia tuna Francis Hmangaihzuala pawh hi khilai tlang nuama pianga seilian i ti mai ang khan ni tho a, a pi hianin kan hmun hma te tuman kan luah lum si lo a, chutia a ruak a awm ngawt chu a dik lo e tiin ka zuk luah lum ange tiin a rawn chhuk thla leh a, Mapuia hi a chhuk thlakpui a, helaiah I Mary Mount a Saint Mary ah lehkha te an inkal tir a tikhanin i an lo zu awm hmasa a. Ang hminga sorkar hna te kan thuam in transfer takah hian ka zu fin leh tikhan kan awm chhunzawm leh ta kha a ni a, Kolasib lamah. I Kolasib ah pawh hian thenawm hnai vai leh tlem a englo deuh lo hi chu a tirah phei chuan kei pawn hriat mumal hi ka nei vak lo a, amaherawhchu an han awm rei leh deuh. Ah khan chuanin kan inhre chho ve leh zel mai kha a nia. Amah Francis-a hi nia matric te an pass khan vanei thlak takin i ti mai ang. I entrance test ah khanin Mary's-a engineering zir tur khan a tling hlauh mai a. Kha a zuk ti ve fat fat a. Amaherawhchu amah khan taksa bawrhsawmna TB, TB te an ti mai a, khang te kha a rawn neih chho takah khan kal chhunzawm ta lo khanin ih a awm ta a, chuan a pu hi a nupa hi Pulian zingah nia Revenue ah hian officer a lo awm a, engemawni tih tih khan Revenue Department ah khan ih an inhnam lut ve ta a, a tirah chuan MR angin a kal a. Maherawh chu training te Shillong-ah te an zuk nei a, surveyor in a rawn awm chho ve leh ta a. Tun thleng hian a boral ni thleng hian Revenue Department-ah chuan surveyor in a awm ta a ni. Tin, nge kha chanchin tlangpui tlangpui zawr zawr kan han ziah ang deuh khanin amah hi Kum lam te tha vak lo chi hi a lo ni ve deuh bawk nen a eng eng emaw khat thu a cheng lo a, zu te an lo in ve bawk thin nen hangah khan a kum lam te kha a insawi sel a, damdawiin ah hian an awm zeuh zeuh ta mai a, ih hianin eng eng mawni khanin a zun hum te a lo nei chho leh nen. A taksa bawlhsawmna kha a kal tluang chho ang reng hi ti mai ang riau mai a. Marawh chu Pathian khawngaihna zarah damdawi ina an han awm an han luh zak zak pawh hian dam tak hian an lo chhuak ve leh mai thin a, an lawm khawp mai a, ani pawh hi ani pawh hianin Pathian hi chuan min hmangaih mawle aw hi a ti ve ngawih ngawih thin a. Amaherawh chu tunhnai deuh khan A zunthlum a lo sang deuh nen khanin tun hnai mai deuh mai khanin tukhat kha a zum tha hlei thei ta lo tlat mai a, tah khanin Kolasib-ah doctor an han rawn a, doctor te khanin e Aizawl lam pan mai rawh u dialysis te pawh a ngai ang a hial a te kha an tih deuh avang khan Aizawlah kan inphur chho ta a, chuan Trinity Hospital ah khan kan han inphur ta. Dialysis ngai lo hram tur khan an ngai deuh a, doctor ho khanin kan lawm viau a, keini pawh. Amaherawh chu damdawi nan awm an han tih an han tih kha a tha chak lo riau mai a. Ringai khanin chuan kal lampang englo tlema in enkawl deuh ngai a ni si a, civil lamah insawn phei mai ta che u nge ti a, civil lamah doctor te hei an tam a, tin a hmun enge ni Trinity te chu va kal vang vang doctor te pawh ko deuh vang vang ngai deuh saw a ni avang sawn chuan civil damdawi inah khan. An insawn phei leh a, chutah pawh chuan a a lak atanga ih hnai a tam lutuk a, a kal a zun kawng englo velah hianin chu chu chhia ka ngai a ni an ti ta a, ih a lak atanga vera hetia siak kha a tha ber mai a, amaherawhchu amah a taksa condition ah hi thisen var te a lo tla chho a. Heng hi kan han eng lo anga a in up theih chuan kan ver anga kan chhiat dawn nia, a nih loh chuan ka mi hnai khan a kal kha a ti chhe vek mai dawn hianin a lang a an ti a, doctor te khanin amaherawh chu nia duhthusam a nia an tia hetia nak atanga vera khatia siak ta kha ngarawh chu a taksa kha nia a fit chho mawh khawp mai a thisen var te kha Lo tla hniam leh thin bawk nen i a ser atangin tiang kan pipe kan thun anga i chuti chuan kan ti mai dawn nia i an thun ta a i an han siam deuh te pawh kha nia. Amaherawh chu duhthusam kha ni chho thei ta meuh lo a i a hrehawm kha a ti ang reng a, a sera pipe te pawh kha doctor te pawh khan a nia engpawh ni se lai phelh leh phawt mai ang u an ti a, an phelh leh kha nia. Amaherawh chu nichin ka sawi ang khan a taksa kha a fitness kha a changkang chho tam ang hauh lo mai a, ih tin a thin te A lo tha lo bawk nen, a thin thin ro te a lo nei bawk nen khanin kha lai tak mai a thin ro awm bawk i eng nge ni kidney failure a kidney a kal tha lo bawk nen khanin a inkaih hnawih a, doctor te pawh khanin eng nge ni a buaithlak an ti khawp mai a, complicate an ti ve khawp mai a, a inkawl dan a pawh kha chuan theihtawp an han chhuah a. Nia, keini te pawh tawngtaina te pawh kan thian te, kohhran te, ih then rual tha tam tak te pawn min tawngtai pui a, keini te pawn Pathian hnenah kan han hlan thin a. Amaherawh chu Pathian a siamtu thu thu kha a ni a, chuan ICU ah te khan dah a lo ngai ta hial a, ICU ah khan a awm a, chuan a ka kha A thin lampang vang a ni e an ti a, doctor ten a ka te kha a chhungah khan a dur a, ih khang te kha khang atang te khan an hnu deuhah phei kha chuan bleeding te kha a lo awm chho ta a, a bleeding kha a reh chho tha thei vak lo bawk si a, thisen var khai thisen var pawh kha unit 20 leh tih chuang lai an pe hmanin ka hria a, thisen pangngai kan pe bawk a. Amaherawh chu a BP te kha a lo tla hniam leh thin a, tikhanin thei ang ang kha chuanin an han pe leh mawlh mawlh thin a, a var leh a sen pangngai te pawh a taksa a changkang chho hlei thei lo a tih hi kan thleng ta a ni a. Pu Doctor Thomas Zomuana khi ka classmate thin a nia. Ani pawh kha ka phone a, kan dinhmun dik tak hi khawngaihin min hrilh tlang rawk teh a ka ti a, chu chuan ani pawh khan in beisei kha min neihpui vak lo a, amaherawh chu ani pawn dah Pathian thu thu nia, keini te pawh consistent kan awm a, amaherawh chu hei kan harh chhuak ve leh a tih hi kan nih leh mai hi te pawh min ti a, mi hnem nan khan a hmang tak na a. I a nihna takah chuan amah pawh kha a bei a dawng lo riau khan a lang a, nia a lo ni chiah te pawh a niang a, hei tih hi kan thleng ta a, i kan eng nge ni kan phal loh kan ui em em mai chung khan Pathianin a nunna laka thlarau lak chho a duh tawh a ni tihah hian Kan inpawm thlap mai a, Pathian ina a am chhunga cheng turin ti hian a la chho ta a ni a. Engpawh ni sela, kha leh chen min ven chak a, min awmpui a, kan tawngtai te ngaithla thintu Pathian chungah hian a engah pawh hianin i lawmthu kan sawi mawlh mawlh lo thei lo a ni a. Tin, an nu nen hian fa pali an nei a, a upa ber hi mipa a ni a. A dang an ngawi lam hi hmeichhia vek an ni a, upa ber mipa hian lehkha zir tawh lo a ti hian a tul tul a, an kai phar ve a. Tichuan a naute, a nau chiah Lucy hianin pawl 12 tunah hian result a nghak mek a, a naute pahnih chu high school leh ME school la kal ve rawk rawk kha an ni mai a. Apa hi hei pa chak tak mai nia, ih pa tha tak leh zai dam tak mai nia, ih ngil nei em em a, ih chu chu a fanu ka nihna ang ka hriat chian a nia, chuan eh pa ina hei a fa hmangaihna nasa leh tak mai a hmangaihna hi eh hei keimah hian ka hmu chiang ka ti. Ih a fanu ka nihna angin midang chuan an hre kher lo mai thei mahse a fanu ka nihna ang ka hmuh chian a nia. Chuan eh mi pa te angin mi hi min ti lem lem ngai lem lo va, ih enge han induat bawih te han tih lau lau chi te ih kan ni lem lo a, nu leh a pa te phei chu hau pawhna chin ni ve a. Umm chutah chuan ih zilh hunah te min zilh enge an thu tha an tih ang angin tikhan min zilh a min hau a. Kan thatna tur an duah chuan min dim min dim lem ngai lo va, a vawk te pawh min vua kan tih deuh lai phei chuan mahse hei kan lian chho a ih kut erawh hi chu min thlak em em lo va, ih mi nu leh pa te pawh hian ni ve vekin ka ring a tiangah chuanin ih zilh kan ngaih hunah te vuak kan ngaih hunah te chuan an fa te chu kan hmangaih vangin tikhan min hau thin a, a pa pawh hian mi a dim lem ngai lo va, mahse ih ka hmuh chiang ber zawk chu. A zilh hauna leh enge khami min zirtir a tumna kha ka hmu zawk thin a, a huat a huat na tur hi a awm lem lo va. Tichuan tihian hei a che ber kan thleng a nia ih mahse ka ka sawi hlan duh deuh mai pakhat a awm a, a pa hi hei khawvel danah chuan mihring hringnun Thui tawk zawh tura Pathian ina a siam a nia. Ih kal zel tur a nih laiin khian sual ina eng nge a bawh buai a, zu te an han in leh zeuh zeuh a nia. Ih a pu rawn sawi tak ang khan kha chanchin tlangpui a lo sawi tawng a, ih a naupan hun lai zawng zawng hi mite aia eng nge vanduai lutuk bik e chu ka ti lo va mahse duh ai chuanin ih a hmang nuam lem lo va. Mipa te lo nia khan tlangval ih fit tha chu zu te ih lung e ih tunlaia an intlangpui danah phei chuanin an eng nge an thinrim chang te tikhan hreawm an tih deuh chuan tikhan zu hi an in deuh a ni ber mai a ih. Tikhan ih a lo thang chho zel a, ih a lo ti chho ve tial tial a, tin Anu a tawi zawin ka sawi chho zel mai a, Anu nen an han inneih a, a a hma atang a lo ti ta chu nghei hlei thei bik lo va, tikhan ih dam lohna hrang hrangin a tla bawk a, a thin te pawh eng nge chhiat lam kha a pan tual tual a, ih thawkhat lai phei te chu keimah nen chiah hian damdawi lai hian kan awm char char a, ih a hma kha ka awmpui a. Chuan dam doctor kan hmuh khan doctor khan eng nge stage hrang hrang hi nei ve ta thin hian chu chu a thin kha thlak ngai tawh lutuk e in theih chuanin ti ti tawh rawh u min tih kha ni tawh zawk a kha kha mahse insen sawn te kha buai thlak a bakah kan awm dan ilo zir lo nen khan kan ti chuk chuk thei mai lo a ih Damdawiin hi vawi tam tak a awm tawh a, Nazareth ah phei chuan a room tin hi kan hluah chhuak vek tawh avang chuan ih Aizawl ah lah ni se Aizawl hospital ah te Trinity Ebenezer te khan hrang hrang kan awm kual a, an an ga te thleng thleng hian tiang hian ih in hmelhriat tha khawpin ti hian in nel khawpin ih a hmun hi kan awm chilh ve thin a, ih mahse a pa chu a tuar hi lo chhel khawp a ih. Kan beisei tawh loh hnu te pawn tikhan ICU ah a hmasa awm te pawh khanin thi tikhan a luak chhuak vak a zing karah ih ih tui pawh in phal loin sumo in tikhan kan kan phur chho a ICU ah khan a awm a ih kan engmah beisei na pawh kha kan nei tawh lo mahse a pa hi a lo chhel eng nge a lo chak tha tih hi ka hre chiang lutuk a chutah pawh chuanin. Ih vanneih thlak takin Pathian zarah Pathian in awmpuina avangin kan han dam chho leh zel a nia tikhan dam tha deuhin chhungkuain kan awm leh thei zel a mahse ih sual a Satan hi lo sual khawp a tikhan ih thlemna hrang hrang a tawk a ah. a tawpah chuan zu leh bawk hi a tlak bawk na hi ni leh thin a, kan nghei hlen tawh dawn emaw tih laiin khan Christmas dawn te han nia ih intihhlimna a lo awm karah te khan a lo ti ve leh thin a ih. Mahse, titi khan damdawiin kan kal leh thin a, Anu hi a lo chak khawp mai tah pawh hianin tih ka sawi lan tur chu Pathian hian Anu hi Anu kal tlang hianin hei Anu kal tlang hianin apa hi a veng ka ti mai a, Anu hian a hnin hau ber ber chang chu nei mahse damdawiin kal ngai leh amah a chak lo deuh a hriat hi chuan ih A buai ber ber atanga tikhan damdawiin kan han panpui leh chuk chuk a, ih Pathianin a takin hetah kan hma rawn la ri rawn thei lo mahse a nu kal tang hian hian a pa hi ih kan enkawl chho zel ni hian ka hria a, hei hi a nu pawh hi van nei hi ka ti thei em em a, mahse tihian damdawiin hahdam takin kan chhuah san leh thin tih laiin tikhan a tawpah. Damdawiin vak pan leh hi kan ngai thin a, ka rawn sawi tum tak chu eh tunah tunah hianin kan kan enge kan chunga thil mek hi Pathian remruat ropuiah ka ngai a, ih kan pawm thiam pawh ngai maiin ka hria a, ih kan chah vak vak chah hun lai chu ni amaherawh chu beidawng taka ti hian a pa a tih avanga mahni lo beidawng ve ka awmzia awm loin ka hria chuvang chuan ih. Inti chhel sauh sauh tur ni hian ka inhria a, ih heta ka rawn sawi duh ber chu ih apa hi mihring ngaihah chuan hei khawvel lamah tlan nasa hle tih kan hria a, ropui ropui deuh mai chu apa hian a rinna hi a thlak ngai lo, a nghet tual tual a, ih mihring tam zawk hi chu tuna awm lai thu mek te zingah pawhin kan ni ka ring a, hei. Eng emawni thil kan han tisual deuh a emaw zu lamah ni zu zu kher pawh ni lo enge khawvel danah thil sual deuh kan han ti a ih khatah khan i Pathian hi kan be ngam tawh lo thin a chhan chuan kan inthlahrung a tikhan Pathian hi ih kan hnaih ngam lo va ih mamawh hun chauh dil turah te kan ngai a tikhan kan inthlahrung a kan be duh lo a ih keimahni khan khatiang kan awm veleh khanin ih sual sual ang kha Kan zawh tual tual zawk ka ti a, kan da tual tual a, Pathian lamah pawh kan kan chak lo tual tual a, mahse a pa chuan ih hei tihian ih zu te ila amaherawh chu ih a pa a ropui ka tih deuh chu chuti lai tak mai chuan a pa chuan Pathian a rinna Pathian tanpuina hi hawi khat mah hi ih inthlahrung lovin tikhan Pathian hi a thlah thlam ngai lo a ih A pan hei a sawi a hriat reng chu kan chak lo ber lai leh sual emaw kan inti a, Pathian laka kan inthlahrun ber lai hi Pathian kan mamawh hun lai ber a lo ni a a ti a. Chuvang chuan a pa pawh hi chak lo deuh a awm chang te ih beisei awm tawh lo emaw kan tih hun lai pawh a tianga ih nung dama ih hrisel taka kan hmuh leh theih chuan chu hetianga a rinna lo chak em vang hian ka ring a. Tih chu nizanah pawh ih ICU kawngkhar atang khanin ka bih thla thin a. A BP hniam tur kha a tla thla a tla thla rial rial kha mak deuh mai chu a a tla tui char char a tikhan a a kal thla leh thei lo a tikhan amah kha a lo tang ve char char tih kha a hriat a heta ka hriat chhuah chu chu Pathian ina Pathian hnena a rinna nasat lutuk avangin Pathian pawn a thlah thlam phal bik lo va Pathian hian ih a lo hmangaih em a chuvang chuan tuna ih lo lo lut Khawma lo thu zawng zawng te hnena ka sawi duh chu apa atanga ih zir ve pakhat a ka duh kan zir ve tur nia ka ngaih chu ih khawvel lamah tlu viau mah ila sual te nasa takin kan kan keimahni ban tawk ang a kan thil tih leh kan tih sual te avanga ih mahni in ti hrehawm a enge ih in ngai hniam mai lova Pathian hlat lova ih Pathian ih enge niang. Pathian hnena inthlahrung tur kan nih loh zia hi hre thar leh theuh ila ka hria ka duh a ih a pa atang hianin ih tute pawhin a hlawkna pakhat tal tuna ka sawi zing khan in lo chan ve theih nan tun hianin ih thiam loh chu chungin ka rawn sawi ve a chuvang chuan kan rin Pathian hi ih a chak zia hria ila. Ih hreawm leh amah hlat ber kan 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 inhriat lai tak kha Pathian kan lo mamawh hun lai ber a ni tih hriain chu chu inzavai chungah chah duh chu a ni. Amah hi Pathianin a lo hmangaih hle mai a ni awm mang e tih ngaihtuahna ka lel chu chu hei tukin namaz kan neihna, inkhawm kan neihna ah khan. Ama tan pawh hlanin tawngtaina te kan nei a. Dam reng sela kan ti a, chhungkua te uap reng sela kan tih laiin michina kan ngaihthlak tak ang khan nunna petu Pathian chuan a duh hunah a la ve leh mai bawk thin a. Chuvangin Pu Francis hmangaihzuala chungah pawh hian chu chu a lo thleng ta a ni a. Amah hi hei kan hriat angin Revenue Department-a thawk neiin amah dawrtute pawhin an sawi dan pawh a ni a. Dawr hi a nuam em em mai a, biak a nuam em em mai a, a van uiawm tak em tih hi a ni deuh zel mai a. Tin, hei inah hian Chhungkaw malsawmna ka neihin amah awm an hmuh ah erawh chuan ama awm lo lai te leh damdawiin a awm lai te leh engemaw lai te ka rawn tawh ve zauh zauh thin a, chumi chu an chhungkaw dinhmun a ni a. Chuan hei Vawinia hian amah kan thlah liam a lo ngai ta si a. Vawinia hian Pu Francis Hmangaihzuala Thlarau kal mek tan leh a kalsan mek tan te kan tawngtai dawn a ni tih hria ila tha nge Kraws chhinchhiahna an siam ang. Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim hmingin Amen. Pathian kan Lalpa Isua Krista Pa zangai thei leh kawng engkima min hnemtu chu fakin awm rawh se. Pathianin keimahni min thlamuan a, hmanga hrehawm engang tuar te pawh kan thlamuan ve theih nan ani chuan kan hrehawmna zawng zawnga min thlamuan thin a ni. Aw Lalpa, ka thinlung chhung ril ber atangin ka au va che, Lalpa ka aw hi lo ngaithla la, Khawngaihna ka dil awi hi i bengin lo hria ang che. Aw Lalpa, ka thinlung chhungril ber atangin ka au che. Aw Lalpa, nangin suah suahna te i chhinchhiah chuan tunge ding thei ang le? Mahse, nangmah chuan ngaihdamna ropui a awm a. Aw Lalpa, i thutiam avangin ka nghak reng a che. Aw Lalpa, ka thinlung chhungril ber atangin ka au a che. Ka thinlung hian Lalpa chu a ring tlat a, ka nunna hian ani chu a beisei reng a ni. Zing atanga zan thlengin Israel hote u, Lalpa chu beisei tlat rawh u. Aw Lalpa, ka thinlung chhungril ber atangin ka au a che. Lalpa hnenah zahngaihna a awm a, a hnenah tlanna tam tak a awm bawk a. Aw Lalpa, ka thinlung chhungril ber atangin ka au che. Aw Lalpa, ani chu chatuan nuna pe la, kumkhaw enna hmunah chuan chawlhtir ang che. Aw Lalpa, ka thinlung chhungril ber atangin ka au che. Mithi tan leh lusun te tana tawngtaina lo nei leh ang. Lalpa engkim ti thei he khawvel atanga i hnena i koh ta. Pu Francis hmangaihzual atana kan tawngtaina hi lo ngaithla ang che. A hnena eng leh hlimna leh muanna pe la. Abrahama leh Fin a a thla te zawng zawng nena i lo tiam tawh. I van lo ramah chuan i mi thianghlim te zingah kumkhua in chen tir ang che. A sualna te chu ngaidam la i ramah chatuan na pe ang che. Kan Pa thlamuan na Pathian min hmangaihna leh zahngaihna avang chuan thihna thim chu nunna thar engah i chantir ang. I Fapa kan Lalpa Isua Krista chuan kan dana thiin thihna e thihna min hnehsak a, a thawhlehna chuan nunna min pe leh ta a ni. I mite lungngaihnaah hian lainatna an lantir ang che. An duh tak, an then tak avanga lungchhe taka awm he Lusun chhungkuate hnenah hian i hmangaihna han lantir la. Ani chu i van hlimna hmun chang turin i hruai ta a ni tih hria a, an thinlung chu thlamuanna a lo khah theih nan i khawngaihna han bur ang che. Lungngaihna leh inthenna awm tawh lohna i van hlimna hmunah chuan an zavai a, an intawhkhawm theih nan i mirinawm ni turin tanpui ang che. Hei hi kan Lalpa Isua Krista hmingin kan dil a che. Amen. Lalpa chin hmel ang rawh se. Thlarau hnenah pawh. Chanchin hre thianghlim zawn an ziak lo chhiar ila. Aw Lalpa, ropuina chu i hmel ang rawh se. Bungruk chang sawmnga pakhat atanga nga riat thlengin. Kei hi van atanga chhang lo chhuk chu ka ni. Tu pawhin he chhang hi a ih chuan chatuanin a nung reng ang. A ni, khawvel nun nan ka pek tur chhang chu ka ti sa hi a ni, a ti a. Chutichuan Juda te nin hnial a, He mi hian engtin nge ti sa ei tur min pek thei ang? an ti a. Isua'n an hnenah, Tih tak meuhin ka hrilh a cheu, mihring fapa ti sa i nei a, a thisen i nin loh chuan Nangmahniin nunna in nei lo. Tu pawh ka tisa ei a, ka thisen in chuan chatuana nunna a nei. Nikin niah chuan ani chu ka kai tho vang. Ka tisa i chawt tak ka ni a, ka thisen i in tur tak a ni si a. Tu pawh ka tisa ei a, ka thisen in chu keimah awm reng a, kei pawh amah ka awm a ni. Pa nung chuan mi tir a, pa zara nung ka ni ang bawkin tu pawh mi ei chu keimah zarah a nung ang. Hei hi van atanga chhan lo chhuk chu a ni. Inthlahtuten an ei a, an thi ang kha a ni lo. Tu pawh he chhang ei erawh hi chu chatuanin a nung reng ang, a ti a. Lalpa chanchin tha a ni. Lalpa Isua Krista famna chu i hnen ang rawh se. Chhui la. Nge tawi tein i kan in hmelhriat ang sawi la, 2014 kum khan Pu Francis-a Aizawl Hospital-ah ICU-ah awm a, doctor te pawn eh a serious deuh a, a beisei awm tawh lo tiin Pi Thlengi hei ti laia Pi Thlengi hian min rawn phone a hriak hnawih turin min ti a, chuan damlo hriak hnawihna ka han pe a, vanneih thlak takin a rawn dam a rawn that chhuak a, khan an inah te pawh kal a, hei counselling te pawh an pe a, an inah chuta tang chu amah pawh min nel em em a, min ngaina em em a, an inah te pawh kan kal thin a, vawi thum hriak ka thih tawh a, ani hi chuan communion te pawh kan pe zeuh zeuh a, covid lai te pawh khan covid luar lai te pawh khan hriak ka inthih mawlh mawlh a. Chutiang chu a ni a, ama chanchin erawh hi chu sawi tam lo ila, a fanu pawn a sawi a, a nupui pawn a sawi a, Pu Michael pawn a sawi a. Thuhriltu bung thum chang hnihnaah chuan pian hun a awm a, thih hun a awm a ni. Nuih hun a awm a, ṭah hun a awm a ni. Vawiin ni chu ṭah hun a ni. Kan hmangaih em em, kan lainat em em, kan duh em em mual a liam chuan Mitin hi kan rum a, kan lungngai, kan tap thin a ni. Hei khawvel dan pawh a ni. Lazara thih pawh khan Marthi chuan Lalpa heta awm ni ta la, ka nu ṭai a thi lo tur, i nu ṭa a thi lovang. Isuan a sawi tum zawk chu he Pathian ropuina a chu lantir theih nan duh leh direct in a thih mai Isua kha a thleng thei ni lam kal an tir a ni. Amaherawh chu he natna thihna tur a ni lo, Lalpa ropuina thlen nan a ti a ni. Chutiang chiah chuan vawiina thihna pawh hi he Venglai East Catholic Kohhran, Tan harh tharna nih theih nan leh veng Kolasib venglai tana harh tharna nih theih nan he thihna hi mi pakhat talin in en leh nan kan hmang chu malsawmna a ni dawn a ni. He Pu Francis-a thihna hi Catholic Kohhran tan rah tha a nih sela, Kolasib mipui tan rah tha a nih chuan Malsawmna a ni dawn i he thihna hi. Chutiang chiah chuan kan Pathian thu chuan thihna hi ka ta a ni a, nunna pawh ka ta a ni, ka duh a te chu ka pe mai thin tiin min hrilh a. Thihna natna ah chuan kan thuneihna a tel reng reng lo a, kan duh vang pawh a ni lo a, Lalpan a duh a te chu a la mai thin a, a pe mai thin. A rawngbâwl sak Lalpa hnênah a kal a. Lalpa chu ni nungah a kai thawng tih ka ring tlat a ni. A hnênah hruai tih ka ring tlat. Kan Pathian thu hi a daw lo, kan Pathian thu chuan ti tak meuhin ka hrilh a cheu, ka taksa in ei ka thi si ti lo chuan nangmahni nunna in nei. Tu pawh ka taksa ei chuan chatuan nunna a nei tawh. Chu chatuan nunna neitu chu a hnenah a kai dawn, a hnenah a hruai dawn a ni. Chuvang keini la dam a te. Eng nge kan chan tur kan hre lo, engtinge kan awm dawn kan hre lo. Kei pawn a kila chhipphirah ka haw chho dawn, accident pawh ka tawk thei, zakhat michhing kan tawk thei. Mahse ani chu inbuatsaih thlapin hriak hnawih nen, sahmen dawng nen inbuatsaih thlapin a liam a. Chutiang chu kan dawng ve hman ang em? Kan dawng ve thei ngem kan hre lo. Chutiang dawng thei tura thih thlamuanna nei tura thih thlamuanna kan neih theih nan Mimal tin tin huat se u. Lalpan a thu kan puan chhuak tak kan zat a malsawm rawh se. Pa Pathian engkim ti thei chuan a fapa chu mithi zing ata a kai tho a, a mite zawng zawng a la dam te leh thi tawh te chhan dam turin rinna nghet tak nei chungin kan dil e. Lalpa kan dilna ngaithlang che. Lalpa kan dilna ngaithlang che. Krista, ni thum chhung thlanah i awm avangin nangmah ringtute thlan chu i tithianghlim ta a. An taksa te chu leiah zal ni mah se, nangmah ang bawkin an tho leh ang tih kan ring a ni. Nang thaw lehna leh nunna chuan ropui taka i kaihthawh leh hun thlengin he thlanah hian Pu Francis hi thlamuang takin chawlhtir ang che. Chatuana i chenna ramah chuan i eng chu hmuhtir ang che.